Bung thumna, Ka fapa, ka dan chu theihnghilh suh la, i thinlungin ka thupekte chu zawm reng zawk rawh se. Damni leh kumte thlamuanna te a pek belh chhah dawn che nia. Khawngaihna leh thutak chuan hnuchhawn che suh se. I nghawngah zem tlat la i thinlung phekah ziak rawh. Tichuan, Pathian leh mihring mithmuhah duhsakna leh hmingthatna i hlawh dawn nia. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawng te chu a kawh hmuh zel ang che. Mahni ngaiin intifing suh la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh. I lai atan hriselna a ni ang a, i ruh atan thling a ni ang. I sumin Lalpa chawimawi la, i thil lo pung hmasa ber zawng zawng te nen. Tichuan, i buhin chu a lo khat liam ang a, i sawr khur chu wine tharin a luang liam ang. Ka fapa, Lalpa thununna che ngai nep suh la, a zilh hauna che ning hek suh. Lalpa chuan a hmangaih te chu a zilh hau thin a ni. Pa in fa a lawm apiang te a zilh hau thin ang hian. Finna hmu chhuaktu chu a ni hlawh a, hriatthiamna hmu chhuaktu pawh. Tangka raw peipun aiin a peipun chu a tha zawk si a. A hlep pawh rangkachak tha mi aiin. Lunghlusen mi aiin a hlu a, thil i duhthusam theih ang zawng zawng pawhin a hen lo. A kut ding lamah dam reina a awm a, a kut vei lamah sum leh ropuina. A kawng te chu nun khawnawmna kawng a ni a, a kawng zawng zawng chu thlamuanna a ni. A vuan apiang te tan nunna thing a ni a, a kawl reng apiang te chu an ham tha e. Lalpa chuan finna in leilung a din a, hriatna in van te a ti nghet a, a thiamna in tuifin riat te a sa a, chhum te chuan dai a far tir a. Ka fapa, i mit ata khi an tir suh la, finna leh ngaihruat thiamna dik tak chu vawng tlat rawh. I nunna atan nunna a ni ang a, i nghawng atan khawngaihna. Tichuan, i kawngah him takin i kal ang a, i ke chu a pe tek lo vang. I mut hunin i hlau lo vang a, ani i muanga tui takin i muhil ang. Hlauhna lo awm thut te chu hlau suh la, mi suak sual te chunga tiauna a lo thlenin hlau hek suh. Lalpa chu i himna a ni sia, i ke chu awk lo turin a veng dawn a ni. A phu te tan thatna ui suh, i kutah tih theihna a awm phawt si chuan. I thenawm hnenah, Kal leh ta rih la, lo kal leh rawh, naktukah ka pe ang che, ti suh. I kawl reng si chuan i thenawm chungah thil tha lo suang tuah suh, ngaihngam takin i kiangah a awm tih hre siin. A vang awm lovin mi sual mai suh, i pawi engmah a khawih loh chuan. Mi nun rawng awt suh la, a kawng a engamah thlang suh. Kawhmawh bawl ching chu Lalpa ngaiin tenawm an ni si a. Mi tha famkim erawh chu a thian an ni. Lalpa anchhia chu mi suaksual inah a awm a, mi felte chenna erawh chu mal a sawm thin. Mi hmusittute chu a hmusit thin a, inngaitlawmte erawh chu khawngaihna a pe thin. Mi fing chuan ropuina an ro chung anga mi ate kaisanna erawh chu mualphona a ni ang.